Awle, tun tumah chuan pasal tha Pu Lalhunpuia, Papuia, Part one, Rullam Serchhip District tawn hriat ngaihnawm tak tak mai kan rawn chhawp chhuak leh ta e. Papuia ka kawm theihna chhan hi Pi Lalhmangaih-i chhiah tlangin Tuikum bialah hianin a fanu Pi Si Lalrinmawii kan hma lawka M_L_A election lo awm tura independent candidate turin a campaign pui zak zak mai a kal kualna khua piangah pasal tha kawm tur min lo zampui thin a thinlung takin pi hmangaih chungah lawmthu ka sawi a ni tunah thlirin i lo ngaithlang ule. Aw Papu. Inkawmna hun tha tak mai min han siam sak a ka lawm hle mai. Tichuanin nia ka lo hriat dan che khanin hei ka kawm fo mai Sibudar Pu Remmawia Madan Ritin Shillong khami nupui Pi Rozuali nen khan unau in lo ni maw? Aw, a chhang chiah ka ni. E, e, khei. Pu Ramawia nupui chhang chiah ka ni. Aw, a phur awm hle mai. Pasal tha tawn hriat ngah tak mai khai nia hei kham patin awm lai tang khanin han hrilh chho dawn a mi hriat a va chak awm ve. Aw, i nia kham pat kan awm lai hi Sangha 65 March ni 28 ah ka piang a. Kan lo sei len ve na a ni a, a ngaihawm pawh hi ka ti thin khawp mai a. Kum 18 ka nih kum hian Pu Lalchhawna ka nu chhang chiah aw kan ka nu te naupang ber tunah pawh a la dam a, Kanan Champhai Kananah hian a la dam a. Chumi hnung zui chuan bawng kaiin kan kal a, bawng tawlhin kan kan bawng tawlhnaah khan Kan bawng tawlh kha kan kan bawng kaih kha kawng a riahpui mai mai hi kan nia. Sakei hian mi ei sak a tum tlat mai a. An riahna kha fiam kan riak dawt zet a kawng chungah hian kan tlar put a, an rawn sawn zel a, an rawn sawn zel a. A he sakei pakhat avang mai mai hi chuan ngah nge maw? Ka va han insawn awm hlei lo, sakei pakhat avang mai mai hi chuan ka hria. Ka mu lui tlat a, kei hi ka insawn duh ve a, kal rawh kal rawh kal teh ang tih pawn ka kal duh tlat si lo a, ka mut a chhuak tawh bawk si. Kal duh lo na nana chu min kalsan duh bik si lo a, min veng ta reng mai chu lo niin ka thiante pawh khan aw ka ti kan kan thangharh chu. Veng tu hi ka lo nghah khawp mai a. Thiante zawng zawng khan min lo veng tlat mai chu niin ka mu lui tlat sakei lah chu sakei kha hlauh enah hian ka en lo reng reng a maw. I huaisen hle mai a. Ka ngaw ngawl khawp a ven a. Tleirawl kum 18 ka nih kum a ni ta. A hei A tak a nih leh a nih loh chu zawh duh chuan ka Pawlal chhawnah pawh la dam reng a tunah khian Champhai Kanan vengah khian ka nu te unau zinga naupang ber a nia mah chu kum 73 vel lai a ni ve tawh. Min kaihruaitu ber chutah min kaihruaitu ber a chu chumi tih loh leh ah chuan han han sawi chho leh ta ila a khi hei khampat khi Mizo Kan lo khaw chhuahna ber hi a ni ta a, Mizo he khawvela kan lo chawr chhuahna hmasa ber hian ka tute pawn tlawm ngaihna hi a sang ve ang reng a maw? Khawhar inria te hi kan uar khawp mai, khampat kha kan awm lai khan in sang hnih zanga zet zawt hi kan nia, tlawm ngaihna hi a sang ve a. Hmanlai Mizo nun tun hmanlai lehzual Mizo nun kan pi leh pute Mizo nun kha kan chelh tha ve viau hian ka inhria a thinin a. I Khampat in sang hnih zanga khua ah khan Mizo veng pawh hi a zau tham viau a. Khampat Mizo veng kha A, B, C a then a ni ta. C veng laia awm kan awm hle mahni hi. Thenkhat hi chu mithi mithi khawhar in riah hian mahni veng huam chhunga mi bak hi an riah pah. Kei chu khawi vengah pawh ka riak a, khawi vengah veng tinah hian ka riak a ni tak meuh en a. Tlo ngai thei hle mai a. Tleirawl chhuah phawt a. Nat dam ni nei reng reng lo kum a thih khan kum 60 zet mi chu niin ka ka hria a, a fang tlat mai pek a. A mak khawp a, dam lo rei lutuk a nih vang nge ni a hrang tlat mai pek a. Zanah hian an tui lehna hian a rawn inbual a tikhan a khawsakna hi rawn nei a. A tawng bawk a tikhan thawm hi nei a, a dam lai khawsak ang chiah khan a rawn khawsa thin a. Chu chu a rawn khawsakna thin an tui dehna bul kawngkhar bulah hian mu duh reng reng hian awm lo a. Umm ka va han mu aw a kei chu engtin mah mi ti nang maw? Ka hmu dawn khawp a mah hi ka ti a. Amah hmuh tum a man tum hian ka bei thin a. A rawn chet veleh hianin ka ti dawk ka ti lawk duh miau lo a duh tawk a, a khawsak a, a rik bar bar a, a inbual sar sar hnuah hianin man tuma kawngka kan hawn thut hian ka hmu thei ngai chiah si lo a. A chang hei Hei va hmu chiah lo mai la, thim zing kha ni vangin ka va man umm ka va kuah tho then hi ka kan va kuah ang hian tin kan va awm a, a tak chu ka deh ka dek chiah lo mahse a tlan chhe zel a ka ti re re khan zan li zan nga hi kan inbeih a, a mang an thlak hi ka ti khatia keina ka beih loh kha chuan riah pui tur khan awm dawn lo a maw? Riak tur khan awm dawn lo khawp khan thil kha awm tlat mai a, keiin a ka beih loh kha chuanin a chhungte lah khan engtah engteh vakah an ngai si lo a, a mangan thlak hi ka ti khawp mai a, chuan a nakinah chuan tichuan zanli zanna hi kan inbeih a, zanli zanga kan inchei hnuah chuan a unaupa hian a hau ta, hei a dam lai pawn an inhau ngai lo, unau inhau ngai miah lo an nia, an zak deuh aniang, a hau ta, a hau hrep a, ring deuh mai hian a hau hrep a, a thla a thla kha ti mai ang, a hau hrep a. Tikhan aw ring tham tak mai hian a hau a, a rawn pet tlatna thinah khan a ha a hau kha a hau na khawp mai a, ka u kawi tlun vawi khat mah heti an rawn ti tawh teh suh, kan inriak te pawh in min riahpui ngam dawn lo, inriak kan mamawh bawk si, khawn an tum an tum mai dangmah vangin min inriak bawk an nei thei dawn lo. Tlawmnga nangmahin i thatna thawhin mi rawn ti lo sak mi rawn ti tawh lo hram teh rawn ti tawh lo hram teh. He khawvel ata hi i boral tawh a, Pathian hnenah vanramah i kai ah kan ngai thlap bawk a, kan phum tawh che a, i rawn ti tawh lo hram teh. A, zah ngai la rawn ti tawh lo hram teh, rawn che tawh lo hram teh a ti a ring deuh mai hian a au a, a hau a. Khan zan ni zan nga vel kan inchei hnuah chuan i an an farnu pasal mai a inhrang chang tawh hi a awm a, an in atanga in nga vela in ah hian maw an in atanga inhlat vak pawh a ni lo. Tah chuan a insawn leh tah bawk chuan a han khawsa leh a. Hetah an ina a tih ang bawk chuan a ti leh a, Aw aw tih an an farnu pawh mang ang. An lo an lo chei ve bawk a ni khitah pawh chuan ka chu ka riahna a ni tawh lo a ni chu chutah chuan an an farnu inah chuan an farnu bawk chuan a mang ang hian a hau a. A hau leh ta, a un a hau ang chiah bawk chuan chuan a reh leh ta maw? A reh thei ta ṭawk a, rei a reh chuan a chu lo leh ah chuan englo hei veng lu ah hian pawi an awm a, pawi tlem te chhungkua fuhuan mai an nia lui luipui ral ah an fapa tleirawl hi a boral hlauh mai a an ram riahna ah. An rawn zawng hawng a, in lama vui a nia. Mizo tlangval chu keimah chiah hi ka han in riak lut ve a. An kawngka bul chiah hianin Mutna siam duh hin awm reng reng lo mai a. Aa keimah kan mu nge aw ka ti an lawm khawp mai. Zan reiah khan leh bang chhak lampang tukverh bulah hian eng rawn lut hi a awm tlat mai thin tak a. Thla a ni tho ang kha pawh kha maw? Aa Chu pawh chu kan inchei ti dawn ila a ni ber ang chu. Tikhan kan riah chhung zawng mai kha kan inbeih a, ah aw aw va hahthlak tak em ka ti kei kha ka awm tlat loh hi chuan kei a Mizo tlangval awm chhun kha ka riah luih tlat loh hi chuan a dang phei kha chu anmahni veng chhung a mi zawk zawk mah ni se an riak dawn lo si a. Innei Chu te kha khawngaih bawk si in riak nei lo ringawt tur kha chuan ka riak lui ta tlat reng mai kei pawn nuam chu ka ti viau bik chuang lo. Mut mut kan muhil tlem ta ta maw? Khating nena inbeih inbeih ringawt mai chu. Eng kha rawn lut tawp mai thin tihna a ni maw? Aw a rawn lut a hei. Indian min min en kual vel a tawh si lai eng chu ni chiah bawk si lo a. Ka rian a awm bawk chu awm si lo a, thlai a eng bawk si lo a. A mang ngan thlak hi ka ti khawp mai a. Mut hilh nana dawna rilru a awm ve thei tawk si. Tin, ani khan hei kan la thing ve deuh a, sazu te pawh hian thawm a nei thawm a piang mai reng reng mai kha an hlauh phah vek mai bawk si kha mi eng lut chang lo ah pawh khan maw a mang an thlak khawp zan tin mai mut mu tuam ang lo hian kan inchei reng chu ni deuh ber mai a. A eng a kha nangmahni atangin feet engzat vel a hnaiah nge rawn kal thin? A rawn en deuh pup a ni mai, a rawn en a rawn en luhna lai taka kha an hlauh ber lai chu ni ta maw? Chuan le aw heti reng reng mai chu ka ti a khalai bul kha chu an riak ngam la tah tak chuan mawlhna kan siam leh kan mu leh sat thin a, keimah pawh hi min hlau lek lek zawk vek mai a maw? E hei hui sin hle mai, i chhunawm tak meuh meuh a ni. Tlawmngaihna ka thawh a, ka ti lui chang chang a, a sualtu ah chuan ka chang zel chu ni deuh ber mai. Hepa pui reuh hi a min tih phah hial deuh tlat mai a maw? A nuam lo lek lek zawk mah. Tlawmngai bik a han chan pawh hi thenkhat tan chuan a A chan kan chang a maw? Min hmu mak tul tul mai lek lek bawk si a. Mizo tlangval zam ngai lo i nihna i lantir zel a chu. I chhun awm em mai hnam dang zingah pawh. An ni hei pawi ho ngaiah phei chuan a he pa pui hro hi at khat a cheng a ning a tih ang ngaihdan deuh te hi an nei ni deuh ber te hian ka hria maw? Eng nge maw a ti bik te hetiang a nih tlat chu aw. An ti te hi ni hian ka hre deuh ber a maw? A mang an thlak hi ka ti khawp mai. Chu lo leh chuan kha lampang hawiah chuan ti ta daih ila. Pano lian duma B vengah a ni ta, keini chu C veng kan ni ka tih kha. A veng atanga intan a ni ta, A veng, B veng, C veng, B B veng laiah Pano lian duma hi boral a. An kawmchhakah hianin a chhang chiah pasui hmungah hi a awm bawk a. Zan laiah hian a tap hum hum reng mai sia a u boral tawh ngai hian pasui hmunga chu pano lian duma nau chhang chiah chu zun zunga chhuak ngam reng reng hian awm lo mai a. Inriak chu kan tam ngang mai. Zun zunga chhuak reng reng ngam hian awm lo mai a, aw ka zun chhuak hian ka va zun hian an hre lo maw ka ti pawn an lo hre zel ka riahpui te hian ka chhuah hi chuan min zui sap sap a lo la lut reng reng suh aw an tia a awm zawng mai hian zun zung hian min An zun zung mai hi ka veng a. Kha ti re re mai khan a hrang han ti ila a hrang a hrang khan an hmu nge kei chuan ka hmu thei lo va. A hrang kha an hmu ni ber te hi chuan ka hria a mang an an rilru khan a thau an an thawk tlat ve ni. A mang an thlak ka ti khawp mai. An thlamuanpui hle thin mai che chu a. Aw aw kha kha. A vengtu ah hian riah chhung zawng mai khan ka khawhar riahpui te vengtu an riah chhung zawng mai khan ka tang ringawt mai chutah pawh chuan. Umm. I thinlung hian han hlauh na i nei lo hrim hrim tihna ni maw? Aw nei lo. Ka nu hi hmanlai an a tar thi daih tawh a, an ni te chu ih an ni hun lai te chu tuna sei chuan hmanlai han tih ve tham te chu ni tawh mai a ngai ta ila. Ka nu hian tiang lampang hi a phal miah lo a, vawikhat pawh kan thenawm nu a boral a, Mamanga nu kan ti mai a, nausen pawm hi ni leh nghal a, an kawtah hian tengter buk mum mai hi a awm a. Ih naupang ngawr aw kum 12 ka nih kum vel a ni chu chu kan thenawm nu tih kha. Kawmchar lamah hianin kan zung a, kan kawmchar te kan kawmchar nu nia kawmchar kawmchar lamah hian min zun kan zun zung kan chhuak hi zun lai velah ka nu thlahrang an tih ang hi ka hmu chak riau mai. Tikhan in atang khan min lo en teh aw, an inhnuaiah sawn ka va vak kual teh ang ka ti a. An inhnuai thim zingah khan ka va vak kual vel a. Rei tawk hi an inhnuai thim zingah leh an teng tur buk hnuai te khan ka va ding vang vang a. A awm tak tak a nih chuan engtin maw min lo vel ngei anga kan insual ngei anga hei ngei hi ni hi hei chiah hi ni maw hrasang in tih chu ka ti anga kan insual ngei turah khan ka ngai a maw a a lo kat kat a tawng ta chiah lo deuh a chulaiah chuan a khatiang khan ka pin chiah nasa ve khawp mai tiang hi. Chuan chu lo leh hei thian zau a kan khawlai leng hi kawtthler pakhat zawnah chuan kan tlan chhe reng mai a, kan tlan chhe zan tin ringawt mai a, thil ri tet tet a ri sep sep hi kan hria ngawi teu ka tlan chhe paih tawh lo helai hi chu a buaithlai em mai. Tlanchhiat zan tin leng haw helai zawn a tlanchhiat zia ringawt mai a ha pawh ha thlak lutuk deuh lo maw ka tia. Umm helai kan tlanchhiatna zawn lai takah hian ka lut dawn ka finfiah dawn ka tia ka lut ka lut a kan tlanchhiatna lai zawn tak chhan lai tak zawnah hian ka lut a ka thiante chuan hla deuh mai atangin min lo en a. I rawn tlan chhe leh tho ang, i rawn tlan chhe ve leh tho ang, an lut suh lut sawi a em mai hi min ti. Ka lut sat a, a ramhuai kuan ni lai an ngaih ber mai, kan thlan chhiatna chhan lai takah chuan ka lut sat a, aa a kan thianpa chu kan hlauh ngei dawn hi a hruai tlat mai, kan hlauh ngei dawn ni tih ngaihdan hian min lo thlir. Ka thian te chuan chuan le a ri tet tet hi ka va fin sia ka va sual rem chu ni ber e ka va fin sia ka va hmu chiang ta man thei thil chu ni chuang lo ka va hmu chiang a thil ri tet tet a kha Umm chuan le ka thiante awmna lam hawi chuan ka tlan phei min lo hlau le thui fe chu kan tlan chhe ho le tawp ah chuan tlan tawh chu tlan tawh chu keimah ka ni in thianpa ngei kha ka ni kha ka au ding a in thianpa ngei kha ka ni mit tlan chu tlan chu an bula ka va Ka thiante ka va pawh leh pawh khan min lo hlau leh khaw hnu leh a, kan in um thui fe chu kan tlan a, duh tawk tawh deuh in thianpa nge kha ka nia ka thi lo ve hei ka ti ka au ding thei sam a. Ramhuai an lo ngai deuh mai che ni maw? Aw ramhuai min ngai ti ti deuh der ma aw mang an thlak tak em ka ti ngawi ro chulai ramhuai kha ka va tuk rem vek alawm a. Kal leh ang naktu zan a bawk an kal leh ang. An tlan chhe tur a ni tawh lo. Kan tlan chhe ta lo a maw? A nihna dik tak ka hmuh dan dik tak an sawi kha kan tlan chhe ta lo a reng a na. Khatiang khan thil reng reng hi a sual rem tu kan awm a nih loh hi chuan i. Ramhuai lam thil te pawh hian khawvel hi a hneh dawn a, khawvel hi a hneh ang tih hi ka hlau a kei chu. Ringtu te kan ni, ringtu te kan nihna ah hi a dal ngawt tur a ni lo va, chu chu ka ngaihdan hi a ni ve tlat mai a. Chutiang te te chuan hetiang lam hi ka lo bei ka lo bei ve thin a. Umm a khami lam hawi deuh a kha a thla lam chi hawi a kha helaia ka awm na a mi nen kan sawi chhunzawm leh lawk dawn nge khilai mi kha ka khilai a mi ah chuan ramhuai ni lo a kha han sawi chhunzawm dawn chuan a tam a mahse a ramhuai lam chi hawi a kha kan sawi chhunzawm rih phawt dawn nge. Ni e, min han hrilh chhunzawm zel la. I helama ka awm nen chuanin a ni leh thla la khatiang kha chu a kum pawh a in ang thei chu a ni miah lo ta. Awle awle. Aw chuan i umm a taka ka tawn ngei vek a ni ta chu chu. Chuan i englo helama ka awm hnuah hianin leilet leilet nei tura rul lamah hian lut ka ni a. Leilet leih te zawng i rawn duh mai pawh a, rethei i duh leh leilet siam rawh tih hi an lo intih thin dan hi lo ni awm a ka ken a. Chu tak mai chu kei chuan retheihna ah ka ngai lo a, tun thlang a lo kal zel ang a, ka inchhir dawn lo nia ka hriat tlat avangin ka pem luh chilh Rap a ni a, helaiah hian pem luh tir loh, pem hman loh chuan pem luh loh chuan an phal si lo a maw? Ka tlangval lai atang ka pem luh na khua a ni ta helai hi i sawmkaw kumah ka pem lut ka pem luh hnan rap ta chuan kha kha heta ka leiletah hian chu heta ka neihpui ber kha makpa hian min hruai lut a. Kan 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 min hruai lut a, kan min enpui thuak a, chuan silai ulbun hi ka kawl ve a, kan kal keimahin ka kal leh chak lutuk, ka ram riak chak lutuk hi silai ka king a, chem ka pai a, thawthing hi lian tawkin ka fun a, lutiat vel lai mai hian ka fun a. Torch light ka pai bawk a, ram ka zu riak a, zawng rual ka zu hmu a, ka bei a, puk a ka zu mu bawk a, hetah tun thleng khawn Papuia puk hian ti kum khua ta ringawt mai a, chulai puk pawh chu tuival luiah khawn a nia. Chuan hetah ti ka rawn haw chhuak chho hi Kawng lovah ka rawn kal ngar ngar, kawngpui kawng a kal tawh loin kawng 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 a kal tawh loin ramhnuai kawngah ram palei lei ang ka rawn vak chho hi. Ngan bawm zar pheng dei duai sung pheng dei duai karah hian kawl kei hi ka hmu a, kan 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 in um ta zar zar mai a, a ding duh si lo ni mi seh tum mi seh ngam bik chiah si lo keilan A din dat loh chuan ka kap thlu lo ang tih ka hlau bawk si kha ka in um reng mai a in kan chu thingbul chu kan her kual ta zak zak mai. A ding duh si lo a, a din dat loh kha chuanin kap puak si khan ka kap thlu lo ang tih ka hlau bawk si. Tikhan kan in um kual kan in her kual zak zak reng a thingbul ngan bawm kung zeuh ngan bawm kung her chuan kan in kual kan in vet kual a. A ni mi ngam lo zawk ah khan a chang leh ta ngei ngei a ta a a hla tul tul a a bo ta a vak bo ta chutanga kan kal leh zel chu hemi kan tuna kan motor kawng hi tunah chuan truck road a ni tawh a hei. Ih zip road chauh a la nih lai a ni ta, kawngpui ka chhuak chho hi khabe hmun sei zet mai buk chhur mai hi pa pakhat hi ka han hmu leh a, kawngpui ka han chhuak chho hi hei rawh le he pa zawng mipa ngai ni hauh lo mai le hi ka ti rilru a, chem hi a pai vur mai bawk si, mesa chawrh duh hmel hian ka hre lutuk a. Umm. Mi va han sat awm bik lo tak silai ka king alawm maw? Ani chuan silai a kin loh tawp mai hi maw ka tia. Ka ka hnaih duh bik miah lo a, thui tawk hi khaw lam hawi hian kan kal dun ngar ngar a. Thui tawk kan inzui hnuah chuan kan inzawt ta ve ve a ni, Rulam pa chu lo nia. Rualam pa U Changliana, Pa Changliana hi a lo nia, Maite a ka kal a tia kan in be pawp ta. Rualam pa a lo nia, Rualam pa kha tumah hi hriat ka la nei lo reng reng a bawk a. Chuan chu lo leh chuan a tlem a a thla lam deuh kha lam zawng hawi ang chi deuh kha kan kan hmasa dawn a nih chuan Riak lut bawk a, late bawk a, riak lut bawk a ka kal leh hian ka haw chhuak hi hemi khaw bul lawkah hianin ih tuivawl kawng leh sabual kawng inpawhna in a inthianna tak mai pengah hianin a sawi zawng kha ti thum vel chu a ni ang a. Eng nge maw rin set set chu ka ti va hrit vel ang maw chutiang vel mai mai ni turah hian ka ngai a, a rawn duk chhuak chho zel a. A tak lehlam var lehlam dum mihring ang chiah hi mi rawn pan ta chat chat mai a, ehe he mihring te chu mihring a ni bawk si a te bawk si helai rual ah mihring chu ni bawk si lo a ramhuai ngei zang i nih hi maw. Mi duh phawt chuan mi rawn su phawt mai ta la ka insual leh ngei dawn nih hi le ka ti. Umm ngam leh ngam chu inbei leh phawt mai ang hmiang maw ka ti. Chem ka hum sa bawk a, mi rawn zuan dawn a mi rawn zuan dawn a a tim ve deuh a ni. An ding leh a han umm kei chuan va zuan hmasak chu ka duh ngawt Chiah bik lova ka tha hi zak khawp mai a, kei pawh hi mi rawn zuan chuan kang zawk zawk thei turah hian ka in ngai tawh. Chuti khawp chuan ka tha hi za ve bawk a, chutih lai chuan tlangval lai te a ni bawk a, ka tha hi za ve em em mai a, aw kan va han insual nasa dawn tak em, a thi lawk lo a nih pawn kei pawh ka thi lawk bik hauh lo ang a. Inbei viau ila an mai lawm le. Tuma hmuh hlei lo a ka thi ni pawn kawng a ni. A mi rawn hmu sa mi rawn hmu hmasa san ka ruang chuan rawn hlawm ve ngan mai lawm ka ti rilru deuh a. A ni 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 mai lo kha chuan tlan chhe mai la mi um pha tho siang a ka ti rilru deuh a tlan chhit kha chu ka tum miah lo va. Chuanin mi rawn bei chiah lo deuh a, a rawn tum a, tin ka in tin a, ka in bei dawn a, ka in ti deuh sam sam thin a, aw i che tha bik ho lo ang, aw chuan mi chhawn duh chiah la, che tha tur hi chuan a in ngai a ni, mi tin ve khawp kan a. Bul kan tan dawn ngei e hi ka tih ka tha hi zar khawp mai. Ka va han chhawk nasa rua che em ve aw hi ka tih. Chuan sam sei deuh chek chhawk a taksa lehlam var taksa lehlam dum hi nia. Chuan a mi ngam lo leh a chu chuan a mak khawp mai taksa hi a leh hian a her let lo reng reng mi ngam lo a hnung tawlh let kha a bag let a a rawn chhuahna chiah hianin a put lut thla leh ta maw? A ka thinrim lutuk hi a chhak lawngah chuan awmna lam hawi hian kan thu veng vawng a, rawn chho leh te second te kan au a, khatia ka beih loh kha chuan kha kha ka kal kawng kum hlun tur kha ni sia chu mi kan in kan inbeihna kawng kha. Kan inbeih a ka tuk rem law law lo kha chuan Ka kal ngam lo kum khua ang tih pawh ka hlau ve si. Ka kal kum khuana tur kha ni si ka lei let kawng a ni miau si a maw. Ka tukrem lo lo kha ngai hian ka hre tlat a. Mahse mi rawn um zui ngam ta bik lo a ni. Hetiang hian rilru te hi an hria nge niang aw tihna chen te pawh hi ka nei ve deuh a maw. Rilru hi an hria anga hei a ngam tak tak tu hi chu Min ngam tak tak chiah loh na deuh te pawh hi nei emaw ni chu aw tihna te pawh hi ka nei ta vel mai mai a. E ni ve lutuk ang. Chu chu a nia a mak pawh hi ka ti a. A hmel chhe viau em eng ang hmel nge pu hriat a va tak ang. E hmel chhe lutuk mu leh mal a awm lo a hmel a hmel chhiat dan chu maw. E. A hmel chhe lutuk. E. Bakah hemi. A taksa phel phawk a lehlam hi a var lehlam a dum a ni bawk si maw? Mihring chu ni lo phawt hrim hrim mahse hei mihring pian chiah a ban leh kut ke nei lu mihring chiah hi ni tho a a rawng a min awm dan a pumraw awm dan chu maw? Mihring chiah ang chu ni tho a mak khawp mihring chiah ang tho chu a ni. Thawmhnaw ha lo tihna ni maw? Ha lo. Mipa nge hmeichhia? A nu a ang khawp mai ka ti. A nih chu. Ka va rap awm duh dawn ve a. A hmuh chu nuam teh vak lo. Mahse kei lah hi ka ngaw ngawl ve em a. Kha kha ka tuk rem lo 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 kha chuanin i Ka kal ngam dawn tawh si lo tihna ang a tluk a ni dawn ta, chhunah te emaw a ni loh kha chuan zanah pawh kal fo ka ngai si a, ka lei let kawng a nia. I ka kal ngam leh thinna tur khan tih rem law law kha ka duh tlat si a maw? I huaisen thin hle mai. Tichuan thil dang sawi hma khan han let leh ta lawk ila maw? Papuia pu kan han tih chhan a kha, khalai boruak vela kha A awm dan vel a te han hriat chian a va chak awm ve. E i khami i puk puk kha maw? Aw i hming put chhan a kha eng ang takin nge lo zu chet lak thin tih vel a te kha. Mi hian riah riah na tura an ngaih miah loh thlam pawh ni hlei lo buk hetia chhuna duh ang tawka sak pawh ni hlei lovah hian An riak ngai lo hrim hrim a tun hma tang tawhin kei chu i riak lut tura thawk thla ringawt mai kha ka nia buk ka sa bawk hek lo va pukah khan ka mu ringawt mai a i kha kha vak sep sep ram huai nge ram sa nge pawh ka hre lo a ka en peih tawh lo ka mut chhuak khan ka en peih tawh bik lo va khang kha a. Min rawn hai tlat a nih chuan kan inbeih ang a, min rawn hai tlat a nih loh chuan umm muhil phawt eng ka ti. Kan muhil tum lui ta tlat kha a ni ber a, an bak sep sep a, min haw laih laih reng mai hi ni ber lui a bawk khawp nia. Tunah chu ka chuan kan dai dar tawh a, hei khawl te pawh lut vut vut tawh, motor te pawh an kal vut vut tawh a, mai te ho phei chu. Keini lam te pawh kan kal tho a, motor te pawn. A hma chuan mawpui lutuk mai hi ni ta maw? Khatianga a lo nih lai kha chuan thil awm kha a tam lutuk a maw? A mak khawp mai. A mak khawp mai. Thil hi ram huai lam chi leh huai lo lam chi te thleng hian a tam a ni ringawt mai kan zuk sual tirh te chuan maw? A thuk viau ve mah puk. Thuk viau chuang lo. Thuk tak pawh a ni chuang lo. Kan kan hai rem deuh a, mau hi ka sat a, pahnih pathum hi kan dawh ve bawk a, ka mu chawt mai a. An mut chawt takah chuan mi rawn khual laih laih hi an awm ve reng a, aw ngai to ka mut a chhuak tlat, ka muthilh phawt loh te chuanin inbeihna inbeihna hun kha nei tawh rih lo insualpuiah khan ka mut chhung hi chuan Mi rawn cho lo mai teu ka ti ber a nih ka ti ni ber e. Ka muhil lui tlat a. Lui sen hle mai chu. Insualpuiah mi rawn cho lo phawt mai teu. Ka muthilh phawt loh te chuan engtin nge maw ka meng pai tawh hlei nem maw in a e mai ka ti a ni ber e. Ka ti an hrethiam ve nge ni. Ka muthilh chhung ka chuan thawm chu ka hre lo a ni ta mai a. Aw. Hei huaisen avangin chu hmingin puk hming i dah reng mai tihna a ni. Aw, lui hei Maite ho leh Rualam ho ina kan lui zawh ber a lun lai berah khuan a chang ta leh nghal a, a sir lawk a chung lawkah khuan lei let a awm tawh maw? Lei let a nih awm deuh teuh mai a chheh velah khuan a hmu piang hian Papuia puk hi an ti reng mai a, Papuia puk hi an ti kum khua ta ringawt mai a, ka puk ka puk ah an phuah kum khua ta ringawt mai a, riak ve duh pawhin awm pawn ka hre tawh chuang lo a, tun thin thin chhiahna ah hei eng nge. A hming lek tal pawn la zuk ziah deuh hial te pawh hi tha law law ang em tih te pawh ka ngaihtuah rum rum a maw? Hming a put ro ro tawh chuan maw? Ni e, hmun ka hming an lo vuah tawh ro ro chu ni ta ber si. Tichuan a ni leh luiah mau in tawlhna ah te pawh han hrang te pawh hei lo thung tawh lo maw? Aw, tih ang lo mawle. Thiam za hoin luiah mau kan tawlh a, kan riak a, kan la tleirawl si a, kum 16, 17, 18 chutiang vel lek lek chu kan ni hlawm a. Aa, buk kan han sa ve bawk a, zan riak ka kal ta chu. Aa, tunge kawngkhar bulah hian mu ang a? An ti leh thin a. Ka mu duh lo tawp mai. Ti an ti bawk kawngkhar kan siam hman tawh bawk si lo a. Keimah hi min kawk zauh zauh reng a ni hi riak nga hmang a ah deuh an ti a. An kawk min kawk zauh zauh reng a. Ka hre duh lo der tlat a. Min riah tir kha chuan tum sa, min mut tir kha chuan tum sa niin ka hria buk buk kawngkhar chhung chiah hian. Zan munna kan in siam sap sap chu le. Sawi ngai lo hian kawngkhar bul ka awl ta nalh mai. Kawngkhar bul ah kan siam ta hlap mai reng a. Aa ram palei leng han tih pawh a hla lutuk a, a ril lutuk a. Kawngkhar awm bawk si lo, buk pawh kan sawh hual ve teng teng chu a ni mai a. Aa kha pawh kha mi rawn nawr sep sep ang chi deuh kha tih ang huai lampang chi chu a awm tho. Mahse aw ka sawi natina ka sawi ang deuh bawk. Ka mut a chhuah chinah chuan mi rawn nawr mi rawn nawr lo mai te u a thlak deuh lo maw te hi ka ti a maw. Tawngkam te hian ka sawi chhuak a, ka thiante pawn an hre tawh pawn ka hre lo. Ka mu te hi kan thu leh hlawl thin a. Kan mu lui kan thu leh hlawl thin a chi reng reng chuan a thian te hi ka veng a ni ringawt mai a mahse ka mut duh chinah hi chuan an ni an mut ngam loh hian min veng leh a khati reng reng kan inven chawk a a mang an thla a a mang an thla kan ti mai dawn nge ni ka huai lutuk khi ti mai ang ka huai lutuk han ti khang lang ila a em em a. Ka ngawngawl lutuk ve hi a thiante hian min rap lek lek chang hi awm fo mai a nuam lo ang reng zawk lek lek te hi ka ti deuh mah mah zawk a thin in a. Papuia kaw chhungah chuan Tulum a lut ta aniang tia han loh deuh thut ang te pawh a thiante thinlungah chuanin thil awm ve theih nih chu a ti rawh. Lang khi zawng A tha ti cheng deuh a ni te eng em em hi nge maw i tih chu aw Chu lo a chu nge khaw har in a han ruih a thlahrang in a han tih theih ang chi te kha thil dang tawn te la nei em? A thlahrang lampang taka hi chu chu i khi lama kan awm lai kha mi kha chuan a awm lutuk lo deuh a maw englo A sakei sakei chungchang kan sawi chhunzawm dawn a ni khi rama ka awm lai mi tho ah khan. E min han hrilh leh rawh hriat a chak awm em mai. Englo Khampat khua khan kum 18 ka nih kum a ni ta Sangha chukua 65 ah ka piang ta kei kum 18 ka nih kum a ni ta riat thum kum vel a mun le a sang zakua zawng chuan kum 18 ka nih kum a nih chuan riat nga ruk ruk nga ka piang a chuan i sial sial kaiin kan kal a sial sial kai tur an tia hotu ten ruai ṭhehna tur tah chuanin thingtlang a feh chhuak ngai miah lo hlak hlak kan nia mi 43 kan kal a i Kan beidawn dawn tawh lamah hian khaw engemaw zat kan kal a, thingtlang ram feh chhuak ngai reng reng lo, zin ngai reng reng lo kan ni a. Khawnge ni khaw pakhatah chuan kan hmu ta hlauh mai a, sial kum sarih haw tawh lo, kum sial chu sial pasal pakhat chu kan nei a, kum sarih a rawn haw tawh lo va. An ti a, a awmna pawh an hre lo a, a tanna ram lam hawi deuh hi chu an fawk a, an an sawi thei a. Mahse an va hmu ngai a, zeng pawh chu ni chuang lo va, a a thuin an nei chauh ang vel a nih chu. A nei chu te pawh an van naihthlak takin le kan thlen tuk a. A tuk zingah hianin an hur hi rawn zui haw hlauh mai a. An thenawmte sial rawn haw thin chu mi hur chu rawn zui haw hlauh mai a. Kan zin ta a, kan zin ta kan kan tam tham bawk a. Khu atanga kan hotupa khan Khawlu lam hawi khian khi mi tlangsang lam zawng hian bang ngar ngar ila, tlangsang lam hawi hian um chho ngar ngar ila, a tlan thui thei bik lo ang a, tichuanin kan man mai ang a ti. Khawlu lam hawi hian kan thlur chho ngar ngar, kan dang chho ngar ngar a, khua atanga thui fe kan um chhoh hnuah chuan an duk chhuk zawnga an let thla leh chu a chak lei leng khawp mai a, kan hlauh kan hlauh kan hlauh zeuh zeuh a. Chuan luipui pakhatah hian kan um lut a, lui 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 lian ve deuh hlek pakhat hi an khua hnuai hle ah chuan a awm a. Tah chuan li li mawngah hian a kal kaina thin hi lo nei niin kha tah a kal kai tur kha kan dang tep hlauh mai a. Li a kan um lut a chu chu ka han hling ta maw? Tui tui kha kan thiam tho vangin li a awm kha ka han hling ta ki ah hian tui ah khan kan in bei a chu sial nen chuan ka han hling ta. Tui ah chuan tui a hleuh chung chuan lo che hlei thei vak bik lo khawp mai a. Li a a awm kha ka han hling ta. Chuan kan kai haw chho ta a neitute in bawk kan han kai thleng chho leh a. A neitute in kan thlen khan khua tlai tawh khawp mai khan an siam a, an khua atanga kan khaw lam pan dawn khan khaw pakhat hi la kal pelh leh hi ngai a. An inkar kawng an kar kawnga an inneih ve kha hei kar kawng te tak tak hi ni ta a, khua atang kan han kai chho leh ngar ngar hi thui vak lo kan kai chho hi khua thim nghal a, ta tang chuan tlang dung zawh ngar ngar tlang dung pang hnuaiah hian kawng a kal a, kha tlang dung chhip ah khan keipui hi lo awm a, chu keipui chuan kan sial kha mi ei sak hi tum tlat mai tik a, a rawn zuan ngam bik chiah lo, kan tam tham bawk a, mi 43 lai kan ni bawk a. Khuah thim daih tawh ta chutah chuan tlang dung char char hnuaiah hianin tlang dung atanga mau tluk vel awrah hianin kawng hi a kal ngat ngat a. Chumi a tlang dungah char char chuan mi zui a thui tawk hi mi zui a mi zui rei si rawn mi rawn zuan lek lek reng mai a, mi rawn bei a rawn seh a tum hi a rawn ti uaih uaih reng mai a. Kan thlah phal bik chiah si lo tikhan a hma kai leh a hnung kai kan awm a, a hnung a hma kai ho khan a hma kai zinga mi kha ni kei pawh an ngam lo tulh tulh a, a hei chu min seh sak dawn tho tho kan tan pawn a hlauhawm tho bawk a, a tih khan hnung lamah an insawn zel an insawn zel a, ka thin hi ka ti rim ta ang. Hei zozai hian ngatinge helai keipui pakhat avang mai mai hian he sial hi kan kaih ngam dawn loh le. A va zah thlak awm ve, va tlawm thlak awm ve. Hnung lamah kai vek ro, hnung lamah awm vek ro. Kha ka bag pawh hi a kul a. A ni in bik a nia nga duh leh min seng a, he khawvel hi kan dam kum hlun na tur a ni lo. Ka thih leh ka thi anga engmah pawi ka ti lo. A ni bik a nia nga a tawk a ni mai. Ka thih pawn min hawn tel dawn nia. A tawk a ni mai chu chu. He khawvel hi kan dam kum hlun na tur pawh a ni hleinem. Heti zat hian nga tinge i khampat tlangval heti zat hian nga tinge khelai keipui pakhat avang mai mai a kan zam ang le. A zam hi ka duh reng reng hleinem. Hnung lam awm vek ro. Ka ti ka thin hi ka ti rim ta. Keimah khan kai mai chu a sakei ai mah khan a sirah khan ka hlau ve deuh hlek mah zawk a. A rawn zuan dawn uaih uaih reng mai bawk si mi tih thei a kawng sirah khan mi zui reng mai bawk si a aw nen engtin tin emaw khan lei te beng a mi tih theih reng mai bawk si. A phu zuk zuk reng mai ve bawk tho si a. A hlau leh zual a hlau ve hianin hnung lama mi zawng zawng pawn an chelh hneh loh lek hian mi rawn nawr anga. Kei pawh mi rawn tir thar vek mai ang tih chu ka hlau ve deuh hlek zawk a, keipui ai mah khan ka hlau mah zawk a sial kha. Kum sarih lai haw tawh lo sial patal un tha za lutuk mai hi ni bawk sia maw? A nuam lo khawp. E, nawm duh dawn loh chu. Kei khan a hma kai ta lo, kai kai lui tlat kha awm ta lo ila, a hma kai kha kan hlawhchham ve a dawn chu ni mai a. A hma kai tur khan awm miah lo chu ni mai a, hma kai tur awm loh kha chuan a kal duh chuang bawk si lo va. A hrehawm khap a, a tikhan thingam lupu hian a hma kaiin ka inpe a, chuvang chuan khua chu kan thlen chu ni deuh ber a. E, A khua zui kan rei thleng chu a. em sakei chuan? Enga? A zui rei chu em? Zui rei khawp. KM hnih vel zet chu nia ngam awm ka ti. Min zui rei khawp a ram chin a ni tawh lo aniang kan ti ringawt a, mi zui thui lutuk a chuan a let ve ta a ni thawm chu reh ve ta khawvar hma deuh si hian thawm a thawm chu reh ve ta. A kei chu ka ngaih ve danah hian a Keipui pakhat avanga kan thil tih hlawhchham kha ka duh lo hrim hrim a, aw a hetiang avang mai mai hian ngatinge maw inral tit tlat thin hi aw hi ka ti a. Ka ngaihdanah chuan a ka tha ti za tawk lek hi chu ni deuh ber mai hi ka ti ka thuai deuh maw kei hi a mang an tha i a ni lo maw hlim in ti. Rawn zun pawh Sakhi pawh chuan rawn zuan ta sela, keipui sial pachal pawh chuan a lo tawn ngam chuan an hmuh nawm khawp ang a tiraw? Eh, hmuh nawm ngawt ang, a inbei viau ang a, kan than ngei dawn bawk se kan insual buai nasa mai dawn chu ni mai a. Chem ka ak reng a, a rawn mi rawn zuan pawh ni sela, ah kan insual zel dawn chu ni mai a. Chuan khua kan kai thleng kha khua lo var chho a, i mi pahnih hi parthi awrh tur hian min ko ding a. A sipisial a min kawmna yma hruaitu te leh kan DC te in an rorelna khan an lo rel thluk tawh hi lo nia. Mi pahnih hi Parthi min awrh tir a, kei kha min ko ding nawn leh a, mi awrh double tir a. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah hian enge ka awrh double, mi awrh double tir na chhan kha tih lai kha an ei thei duh si lo a. Khua kan chhuah san phat atanga kan hawn thlen leh inkar a, i hotute thu awi leh huaisen ber tih ang zawng khan an lo tih vang kha a lo nia. Ka huaisanna bik pawh ka hre lo a, hotute thu ka awi em vang leh thil tul ka ti ni maiah khan ka inngai a, huai bikah pawh ka inngai chuang lo a, huai ang zawkah te chuan hei aia huai huai zawk te pawh an ni ang a, midang kha hotute thu awi ka awi vang mai zawkah hian ka inngai a. Huaina te chu mi aia ka huai pawh ka hre chuang miah lo a. I huai sen em mai chu parthi pathum pali lai pawh han awrh double tir che sela i phu em a nih chu. A zahthlak zawk hi ka ti a, mi zak zum lutuk mai hi ka ti ka khur ka khur mai parthi mi han awrh tir te chu mi awrh tir turan thlan chhuah nula yma a nula sipisial deuh Teng te kha kan hmuh ngam ngai lo te khan ni sia maw keini ang zum thei rual te phei chuan ka khur reng mai ke chu ka zak khi maw ka chung lai vel te chuan mi zak zum lutuk khi ka nia a men vai ka meng tha ngam lo lawm rilru chuan a lawm a mahse ka zak zum lutuk khi A taksa hi khur ru reng mai zawk a, ka zak zum lutuk hi a buaithlak riau a. Tawn ni lo mah tawh si a, a ngaihnawm thei hle mai tawn ram te. Kan kan bawng kaih leh kan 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 sial kaih min eisak tum chu Keimah avang chuan kan kai tlang ve ve chu ni ber a chu ka sawi hmasak tawh zawk deuh kan bawng kaih pawh kha mi ei sak a tum kha ka kal duh ka ka mu lui tlat a kan zan riak mi ei sak a tum kha. A ho e, mai a rawn ei tak tak bik em loh hi maw? A rawn ei tak tak a tum pawn kan chuang mai dawn alawm. Keipui pakhat mai mai ti zat in a hneh loh tur thuam lo reng reng hi ka ti tlat tak ei chuan. Umm, e tawn ram te a lo ngaihnawm hle mai a, sawi tur tam tak ila nei nga pa tuanah duh tawk ila pa tu kan chhunzawm leh nghal ang a. Umm.